Pasaltha Thanseia bungsawm pakhatna kan chuang kai a, he thawnthu kan han repeat leh hi ngainatu ka beisei ai daihin kan tha hle mai a, keimah pawh min ti phur hle a ni. A remchan dan angin a thawnthu kan zawh hunah pawh kan chhunzawm chho thei turah ngai ve ngawt thin ang aw. Engpawh ni selang bungsawm pakhatna chu chhiar leh dawn ang hnuai ang. Zingkhua a var a, Thartei te in relpui tur leh sak chhunzawm hna thawh tumin tlangval ho ten an chhungte an nawr sek sek hlawm tawh a. Tukthuan bar fel a lo nih chuan a hun pangngai awm vel chauh a la awm e a, Thartei te in rel tur thu Tlangauin a rawn aupui leh ta loh loh mai a, tlangval thahnem fe mai hian lo au el tan der tawhin a hna zawh tawh tep lamah thin hian a tiin an lo fiam nak nak hlawm a, a ni reng lah taka an tuk chhuak a hma hlawmin a thleng tlai bik nih hlau reng reng leh. Thartei te nufa mittlung lo nih hlau tak maiin an insak tur luah lumtu tur te nufa chuan thingzim val rual te ah bu an khuar lian ngang ni tur a ni. An mawng a zangin an lo thawk suau suau tawh hi lo ni a, hna an lo thawh fe tawh hnu leh Thlan saphul kaia an lo chet suau suau tawh laia tlangau rawn au ve he he mai chu lo fiam loh theih pawh a ni lo reng bawk a ni. Thanse te pawh tukthuan mumal in an bar hman meuh lo a ni. An kawt kai maiah tlangval ho ten Thartei te in sa in chet an la suau suau mai a. Chumi kara tui tak leh muang siar siar a Chaw lo la bar tawn tawnna chi ni tawh bik hek suh. Thartei tuk thuan bar fel han che chhuak nghal chuan rang tak maiin a nu vaihlo fun chu an thawh chhuah pui a. Tlangval ho kiangah vaihlo an sem kual ta dan dan a, Aw awi a, in hah tawh awm mang e aw, in rawn chet chhuahna rei tawh nasa mai si a. In chaw bar fel kam chhia pawh in tleuh hman Dawn em mawn le, kha thu chawl teh u. Ka nu vaihlo ngei mai hian in kam chhia te chu han tleuh ta che u maw? In vo in vaihlo te zawng a tluk kher lo ang a. Amaherawh chu min han pak sak ve reng reng teh u tih pah a, biang sung lam kalh kalh mai an nui seih seih mai zawng. Thingzim val rual te hahdam sawng sawng aniang chu. Ekhai kan kam chhia zawng I hmel kan hmuh rual rual khan a bo zo duak duak chu nih hi. Khawi nge inrun kan mawi har lua dawn e a, lo kiang teh lo kiang teh kan chhawnin a hem hlauh dang che tiin Lengi mit tlum tum ran hian thingtuai tlangval pahnih tan pawh han lek kual vel atana a rit khawp ang tih tur te chu pakhat te mai chuan an lek kual vawk vawk tawh mai a. Thartei nu lah hmeichhe a lo tawp tih takah rang tak mai rawn pen chhuak ve nghalin nula hnah khat ngat mai a la ni bawk si nen nuchang awma awm ta mai a ni bawk a, a han inchei fel fai chu a hmel thatna la chuai hauh si lo. Valupa leh patling ho kianga Rawn thu hnaiin lawmthu an sawi kual zauh zauh te chuan val upa rual te beng a hawlh zaiin an thinlung a ti hnip zaih mai a. Vaibel an pak ran danah chuan a chiang reng mai. In mamawh te sawi bawrh bawrh rawh u aw ti a thutna te lo kian vei sawk sawkin hapui tawp lang lang hian an keh hui hlawm a. Chutianga hlim taka Thartei nu ho a Kum lama u deuh ho an rik ve bawrh bawrh lai chuan an zinga tlangval pakhat chuan val upa chu rawn fiam ta zauh mai. U Thinlai, nizan a mi kha a rawn ti ta zauh mai alawm le. A aw a zawi lutuk lo bawk nen tlangval ho te an rawn ri ta huk mai a. Thinlai a zak, thinlai zak lutuk han meng rum kual vel chu an lawm nasa zualin nupui lova tlang mai tawh tur leh nula lam ngaihsak reng reng tawh lo thinlai han phur thar leh han lai kual vel lutuk chuan an nuih bawm a hawlh keh tlangin. An hlimpui kher mai. Thartei nu lah chuan fing thiam tak hian, Uai, chutiang thil kan ngaihthlak ve loh tur thil inphum ru awm em ni? tiin chu tlangval chu an lo chawp an lo cho phawk zui zauh mai bawk si nen thinlai a hlauthawng ta tak tak a niang chu. Zathlu, khawmaw, khulaia rua khu i zuk sat dun ngat teh ang tih pahin chu tlangval chu kai thla ta dawr dawr mai a, Tlangval ho lawm lutuk lah chuan an haw haw khum tak dur dur leh nghal a. Rualkhumi leh Ngura pawh phur tak a rawn thawk chhuak ve in Ngura hian a pa bulah thil awm dan kim chang, Thanse leh Rualkhumi chungchang pawh zep awm miah lo hian a hrilh tlang vek tawh avang hian Lalpa pawhin phur takin a sawipui suah suah mai a. Ka makpa chu lo kal teh se, pasal tha than se hi mi chhe dai kil kara mi mai mai ni lovin ka khaw dai ngul ka innghahna a nih zia hi a hre khawp ang. Ruali zuk ko tawh u, ngaihtha deuh khan awm tawh, a tul a nih leh ka hnen atang ngei hian pasal chu i nei mai ta lawng. Ka pasal tha hi i hruai haw zawk vuah vuah mai ang tih te nia ka hlauh zawk ni. Tia lal thu chhuak, muaphur taka thawk chhuak an ni bawk a. Rualkhumi hmel phei chu a hlim a zualin thenawm pa mawng kha ngawt ai chuan hmuh a lo nuam na meuh mai a niang chu. Thingzim val rual ten Rualkhumi an han hmu zet chu eng tui nge a tlan bik ang le? Lengteng khuaah hian ramngo zawnga ka zin loh chuan tiin mahni hming lo chhal tawk an awm nawk ta mai a. Valupa thinlaiah erawh chuan Rualkhumi rawn tel ve nawlh mai chuan chhan leh avang lian tak a neih ngei a ring tlat thung. Upa zawnga pawh a bang bik hauh lo. Thanse nu chuan Rualkhumi an hmu chiang zet chu hmel tha hian ti em em khawp mai a, duat taka lo be seuh seuhin Thanse pa pawn ka fapa hian a thlang sual dawn hauh lo mai ka ti, khaw sarih dona tham zeta hmel tha zu nia a ti chhuak ve hial reng a ni. A ni lah taka Rualkhumi Han awm hahdam leh rilru hahdam, a hmel hmai dik tak a han lang chhuak meuh zawng e, hmangaih dang ka lo nei tawh ti a, hnawl mai zawng thil har tak tur a ni, chi thlah nan zawng a awhawm em bawk a ni. Reilote ah Thartei leh Rualkhumi ten tlangval ho te tui han tulh kual velin chawl ru chawl ruin hah lutuk ange tih pan han nui sang thin te chuan thingzim val rual te a cho phur nasa zual thinin thingzim val rual kan ni ngai e thapui pawh kan la chhuah ne maw kan la hah hauh lo a nia tiin an tha bak bakin an phe zuah an phe suau suau mai a. Lengi nui ri kara haw haw chung zelin hma an sawn duak duak mai a, an hma zawn theuh chu a sut hian an su kawk duak duak tawh a ni. Khawma pawh a rawl a ring tha leh tawh thinin bel chiang fe tan lo chuan a thawk nasa fal ber emaw tih mai tur a ni leh tawh a. Thanse leh Ngura pawh an tum loh deuh deuh hian khawm a kawhna lamah hian an phe leh duai duai thin. An han hriat chhuah meuh chuan khawm an ti tura tih hi an lo thawk zo leh duak hman tawh thin a. Chutia hlim nui bawk bawk chung an thawh bawrh bawrh lai chuan khaw kawt chhuah lam atangin Lengteng lal leh pasaltha te hmel a rawn lang ta hlawl mai le. Lalpa meuh a rawn kal tel chu mak an ti ni tih Thanse te thian ho hmelah chuan hai rual a ni lo. Valupa thinlaia chuan Lalin lam pana Lengteng khawlal te an kal tlang ve leh chuan Thanse te thian ho chu a ko fal ta vat reng a. Valupa thinlaia kiangah erawh eng thu mah zep leh inei lo hian an hrilh tlang vek thung. Valupain thil awmzian hriat meuh chuan mak tihna leh a lawmna chu inchen thial mai awm e a. Tlangval rualte hnenah erawh la thlen duh rih bik loin a ruk te a inring tur erawh chuan Thansei te chu hrilhin Lalin a ko a nih pawhin an kianga. a din zel tur thu chuan a han chhilh dap dap a. Boruak dang thleng lo ang tak chuan hna chu an chhunzawm nghal mawlh mawlh hlawm a. Zanriah ei hun pangngai ai tlai hret a lo nih chuan Thartei te inthar tur pawh an puah fel ta at mai. An khaw hlui lama an innena khaikhin phei chuan a inthat hleih lutuk chu Thartei te nufa an hnuk a ulh ru teuh mai a ni. A tuk lama luh theih mai tura buatsaih zui mawlh mawlhin tuk thuan erawh Thansei te in lama an la kil ho leh rih dawn thung a, an inthar tur an han peih fel ta mai chu. Midang in lam pan an haw diak hnuah zawng Thartei te nufa an insum zo ta lo, an in tur chu an thlir a, an inkuah chial a, an mittui a luang zuih zuih mai. An lo beisei ruk lawk ang ngeiin Lalthu kengin Tlangaupa pawh Thansei te inah leh Khawma te inah rawn lang zui vatin an ni thian dun leh Valupa thinlaia chu Lalin lam panin an inzui chhuak ta ṭham ṭham a. Khawma chuan kan Thanse nghal rah kan tuar ngei dawn zawng a nih hi. Khai nung leh lutuk mai an ti deuh nung nung a, nuih insum tak si ti deuh put put chunga Lalin Panhnai zelin Thanse chuan khawm hnap ngawi mai mai teh, nang pawh lengteng nuthlawi kha a han ti zauh mai a, khawm an rang lutuk tak mai hian U Thinlai i i i hriat ngei ngei tur chu maw? Thartei nu hi kan sawi tawh ang khan nula hnah khat ngat a ni asin tiin Thanse tawng tum chu a lo tlak khalh zung zung mai a. Thanse thil sawi ve lam reng reng thinlaiin a ngaihsak tawh reng reng lo. Khawm a tawng chak lutuk chu Thanse chuan tih ngaihna hre thlawt lo. Thim zingah chuan han melh rum viau mah se lang, awmzia erawh a nei thui lo em em bawk si. Khawm a kam liam lah ni se lang val upa beng verh zawng tak a lo ni zel bawk si. Thanse ten Lengteng lal thu Hre tura lal in chu kai zui dan danin Lengteng lal te han hmachhawn chun chak lo ruh ang reng viau a, chutih rualin chet la mai thei tur erawh chuan an inring ru tah thung a. Lal in thut hmun rem tura a han tih hnu chuan Lengteng lalpa in an thu rawn ken a sawi ta dap dap mai. Thanse ten lal thu chhuak an han hriat meuh chuan an beisei ngam reng reng loh lawmna lam hlir a lo ni daih mai si a. Thanse nuam ti hawi vel chu Ngura leh Khawma chuan an run ngang mai. Mahse Lalpa tia Thanse aw neih mek laiin Lal chuan ngawi rawh lawk, inneih hun chungchang thu erawh tunah tut tut kan ti thei lo vang, kum thar lamah ni se langa tha lo maw? tiin an sawi kai daih ta chu. Lal leh upa te zingah an awm tih ngaihtuah hman lek lo hian Khawma leh Ngura chu an rawn haw chhuak ta mai a. Val upa thinlai an rang taka han khap vatin zia thup tur, zia thup tur a han ti vat a. Mahse, Lengteng lal leh pasal tha te chuan an zia an lo hriat chian tawh em avangin an nui ho ta dar dar zawk a. Rualkhumi hian ka hnen atang zawkin pasal a nei tur a ni tiin an han inhnial fiam leh rih bawk a. Rualkhumi pawh chuan a u zia Danglam ta daih mai chu mak a ti rilruin a ngaih lam lam te pawh tha lo hial zawk a. A tuk khua var meuh chuan thup thei a ni ta reng reng lo. Thanse leh Rualkhumi chungchang thu chuan khaw in tin mai chu a fan kual a, thenkhatin Thanse a chi aw! Tlangval nun a hmang tan dawn chauh asin mawle Mahse, Lalmak pa ni dawn miau mai chu ni ta sia le. Chuta chhapah rual khum ila, a hming a pu zoin an inhmeh dawn mang tak e aw lo ti vang vang pawl an awm bawk a. Thanse lo beisei ru ve deuh thintu Lengi te pawn an puan bih an lo bih tau nawn sawk sawk bawk a, tun dinhmunah chuan titi dang reng reng a leng rih meuh lo chu a ni. Rualkhumi hawng tur chu. Amah Rualkhumi ber a ngaih a ngam zan lo avang chuan Thansei te thian thum chuan han thlah leh ngatin an vang khawthleng thak mai an thlah nghe nghe a. Thartei nuin a chhem thei ro em em mai chu Khawma chu a chah uluk nasa mai bawk si nen khua an thlen ve leh Thartei te inhluiah khan lutin chhem thei pawh a lo la let ngat mai a, rang taka chhar nghalin Khawma pawn a ipte pui mawng a mawi tir ta ran a. Lal inah han innghat zui nghal hmiahin hmun dang khawi dang pan phalsak tawh hek lo le. Thanse leh Rualkhumi zawng an ngaihla ngam famkim hauh lo nang a. Zan lamah Lalin tih tak hmel hmai pu em em mai a. Thanse kiangah intiamkamna lian tak mai a neih charh charh tak avang chuan Thansea pawh a ngaih a tha famkim ta. A chhan chu, chu lal chuan dawt thu puar pawh leng mai mai a paupui lo va, tin lem channa reng reng lal mitmengah leh tawngkam chhuak hawi herah hmuh tur a awm tlat lo avangin a ring thlap a ni. Phur leh tha tho tak zawkin Lengteng khua chu an chhuahsan ta zawk a, awl len lai lo ni kher kher bawk nen Nguran rawtna danglam tak mai a rawn nei leh ta hlauh mai. Ti teh u, hetia kan chhuak ta sa sa nih chuan kan zawh ngai bawk kawng kha zawh tawh lovin khaw dang dang fan kualna remchang te pawh a ni pah fawm ang a, tin Thanse tan pawh tlangval lai nun chenna hun remchang tak a ni ve bawk ang chu maw? Kan khua i chhim luh dawn chhin teh ang u hmiang Kan pal pelh turah khaw dang kan la tlawh ngai loh hmun tlawh tur a awm ngei ang, a rawn ti ta tlat mai a. Chu zawng an phur tlang ngang mai a, khaw lamah hmanhmawhna chhan tur engmah nei mawlh hek lo le. Ni rawh se, ni rawh se ti sap sapin an tum ang ngei mai chuan chhim lam hawiin an liam ta vuah vuah mai a. Ni hnih tha zet mai Ramhnuai pilril hnuaia chet an lak ngat ngat hnu leh kawng ruh an zawh ngar ngar hnu chuan lungdum khaw kawt chhuah ngei mai chuan an inpal thleng ta hlawl mai a, chu khua chu khawi khua nge Tu awp khua nge a nih lam pawh an ngaihsak em em lem hlei lo va. Kawtchhuah han chawl muang detin reilote ah khawchhung lam panin an inher lut zui ta thuai a. Khaw dai deuha in lo hmasa ber maiah chuan thlen an han dil zui dut dut a. Aw zangkhai tak mai hian lo chhawnin an inzui lut ta dial a. Thun hmun te han remin an innghahna nu pawhin Thansei te ho chu lo chik ngang mai a, tlangval satliah mai mai an ni lo ang tih chu a chhut thiam pha chiang khawp mai. Innei hlim hlawl mai an lo la ni a, pa ber. Thangkam enin a lo liam hi a lo ni. Nu ber leh pa ber chauh mai an lo la ni tihna a nih chu. Chutiang a nih avang chuan a kum thu hla ah pawh an inthlau lutuk lo nghe nghe a. Reilote ah pa ber pawh sakhi tuai pu chung leh sava eng i lo vel ak puar deuh lah chung hian a rawn thleng zui ve mai bawk a. Silai a rawn ah rang danah Khaw innghahna tak a ni pha ang tih chu a rin hriat theih nghal ruak ruak mai. Hlim tak mai a han inchelh nawk nawkin an thawm pawh a tha ve ham ham khawp mai. Chung an thlen in pa ina sava rawn hawn te chu han puahpui sawk sawkin A thenin sakhi chun lo chan mawlh mawlh a, nu berin khawi kei nge, keimah ngei hian a check lam kha kan siam ange aw, mipa kutah hian in dah teh chawk a, hmeichhia in kan siam thiam zawk zia kan hmuh tir ang cheu, tiin a la zangkhai tha veh vuah bawk a, khawkhat pasal tha nupui ve ngat zawng a hmel lah a lo ti vei puak mai bawk si nen an mawng a nghet tlang khawp mai. Zanriah an han bar pawh an kun ngar ngar hlawm a, hnung lam atanga thlir phei chuan hakher ang ngar ngar an ni. Zanriah an han bar fel a, an innghahna pa ho chuan titi phung leng te sawiin. An ri ve bal bal hlawm a, chutih lai chuan an innghahna pa ber chuan an beng hawlh em em mai tur thil a rawn sawi chhuak ta hlawl mai. Chu thil chu eng dang ni lovin Lungdup khaw pasal tha ropui Pa Zawna chungchang a ni tlat mai. Pa Zawna nat dan mak danglam tak mai chungchang chu an thlenin pa chuan ral atanga lo hriat chu sawi ta dap dap mai a. Chu thil chuan thingzim khaw pasal tha Thansei te thian thum lungthu ang mai in kawp chawp te thinlung a kai harh chiang kher mai. Thanse chuan dawi at a nih ka van ring em? A rawn ti chhuak ta phawng mai a. Hetih lai hian lungdup lamah pawh Pasal tha Makpuia fapa Ralngama leh a pa Makpuia muk tak mai hian an lo a pa Ral Pasal tha Makpuia fapa Ralngama leh Makpuia ngei mai chu muk tak mai hian an lo titi dun ve mek a. Ralngama chuan ka pa tuna kan khaw buaina hi ngaihtuah chian chu ngai viau lo maw? Ka pate khualzin hetia ram tui lei lova in a rawn lawi lut ngawt mai hian kei zawng ka ngaihdan a pel a ni. Ka pawm thei lo. Lengler khawlalte hi an insawi thiam mai mai niin ka hria. Ka patea hi dawi at a ang ka ti tlat a ni. Lalmak pa ve ber leh Lalpa pawn a lal thutthleng luah tura a hual lawk mek a nih laia hetia han awm thut mai hi chhut ngun a ngai viau lo maw? A han ti charh charh a, tapchhak zawla silai hrufai hliau hliau tu a pa Pasaltha Makpuia chhanna dawn ngei beisei tak chuan a chhuk bih deuh run mai a, Makpuia pawh muangchang a rawn dak chhuakin, Ngama lo thu hnai phawt teh, tia han hui te teiin, Ni e, i pate nat dan hian ka ngaihtuahna luah khawp mai, hei lengler khaw lam pan tum chuan ka inbuatsaih mek chu a ni a, lengler lam chang ni lovin kan lal inchhunga mi ngei te pawh an inrawlh thei tih hre reng la, Fimkhur taka chet kan lak a ngai a ni, a han ti leh dap dap a. Ralngama pawh tunah chuan nupui nei rual zet lo ni ve tawhin pa zawna kaihhruaina hnuai a sei lian tih takah a chang chuan a pa mang te pawh hi ti ang lek lek thin. A thianpa ber duh mang a la ni se, Ralngama tiat zet a lo ni ve leh zel bawk nen an khaw tlangval ho zingah hi chuan Han ter phah eih pawh hian awm lo mai ni lovin, mal leh mala inbei a ralah phei chuan an cho ngam lo ti ilang kan sawi sual tampui hauh lovang. Pa zawna khual kai mak tak mai a, rilru kim lova khua a rawn lawi leh atang chuan ral ngama zia chu inthlak hlakin a pa pawhin a be tawng zo meuh ngai lova, a pate hi dawi at a nih a ring bur mai a, lengler khaw lam Pan tum reng mai a ni. Indan zawh loh hun an nei mai ang tih pawh a pa ngei pawh hian a hlauhthawn ruk a ni reng a. Ka pa, keimah ka kal zawk ang e, kan lal leh upa te chu lo thli thlai ru zawk ta che, i fin a thui zawk e, duh manga ka han hrilh lawk ang e tih leh Khap hman rual lo a chak hian Duhmanga tiin lam panin a liam zui ta vuah vuah a. Thanse te lahin pa zawna nat dan mak danglam tak maiin a den atangin Lengler khaw lam pan an tum ve hmiah mai bawk. Pasal tha rual te an inhmukhawm ngei in a rinawm tlat. Ralngama leh Duhmanga pawh phur tak mai leh thinurna thuk tak pai chung si hian khua an chhuahsan ta thuai kha a ni a. Mi pangngai ni hnih kal zet tur awm ni khat chhungin an kal hman hial tawh ang tih a khua a lo tlai lam ta bawk nen zanriahna tur remchang melh pah zel tawhin duhthusam zan ni chiah lo mah se Lui kama lungpuk deuh reuh awm chu hmuin zan khat atan chuan a tawk viau dawn hi tiin zanriah tur an buatsaih zui ta mawlh mawlh a. Ralngama leh Duhmanga inkawp hi Lalchial liak pha ve ve tih takah an inlung rualin unau piang hmun emaw tih mai tur khawpa pianzia leh mizia nen lam a inang an lo ni leh zel nen. Thingnawi fawm rual an ni a, sephung huai zawk nih in chu avang ngawt a insual ta vak mai. Tlawm zawk awm duh hauh lo va, an pa te ve ve in an pawh hran ngai hial an nih atanga inhmelhriat tanin chuta tang chuan an inkawp chu an inkawp nghet ta khawp a. Tlangval chhuah leh tun hun thleng mai inkawp zelin an chhungte buaina ber erawh nula lampang han rim vel ai chuan far mual lama pathlawi zakul a titi ngaihthlak chu an thlang zel a, a nih lah pa titi thiam tak a lo nih nen nula tam takin an melh ve laiin nula in lama ai chuan zakula in hi an rap zawk fo thin a ni. Chutiang zela inkawp chhoin tuna pa zawna dan mak danglam tak pawh hi an ni thian dun hian an mawh an la hmiah mai a, chu mawhphurhna hlen chhuak tur chuan zinkawng an zawh mek chu a ni. Lungdum khawkawt chhuah atanga an thlen in pa in Umm. Thanse te ho pawh kawt chhuah atanga an thlen in pa in Lengler khaw kawng a kawh hmuh leh a pan dan hnai ber a hrilh mawlh mawlh lai chuan Thanse erawh chuan an thlen in pa in zan lama Lengler khaw puk Kum eng emaw ti chen tlawh pawh an phal tawh reng reng lo, an khap tlat mai. Chu hmun ngei mai chu a tlawh chak zek zek a, chumi hmun atanga thawm rapthlak tak tak khawchhung mite pawn an hriat fo chanchin a sawi chu a lo ngaihtuah leh veng veng tawh chu niin Khawma chuan Lawmpa a va mak vung vung ve. Lengteng Lalkhan dawt min hrilh leh min bum ngam ka ring hauh lo, ngaihṭha deuh khan awm phawt mai teh. Khu kan pa luang a pawh kal buang buang tawh a nia tiin Thanse chu a ngaihtuahna ram atang chuan an kai harh thuai a. Duhsakna inhlan chung zela zin kawng zawhin an kal liam tur chu an thlen in pa chuan a thlek zui vang vang mai. In tlawh tur khua neih chu ka chak loh zawng tak a ni ti deuh sup chung hian in lam panin inher liam san ve ta nghal a. Ni pawh suk chen awr a ni tawh ang tih a, Ngura chuan kan kal thui ta viau bawk e a, uih zawn ang maia kan kal zel zawngin Khawma ha hmel a chhe leh dawn em mai tiin Khawma chu inphen nan an hmang zui zat a, Khawma erawh a lo ter leh at tawh a, Khang lang a che. Palian, nangmah a nih kha chau tawh nei, i hnung lam atang pawn i thaw puar kiar pawp pawp tawh alawm, chawlh i rawt hre a nih kha, inphen nan hian min hmang ziah lo mai teh tih pahin Ngura hnung zang pharh duai maiah chuan an beng ri zui nghal thlawrh a. An pathuma nui hawk hawkin zan khat riahna tur cho a ni bawk a, i nam nul vel mai mai teh ang tiin buk pawh sa lem lei lo hian mut theihna awm tawk vel chuan sam fai nghal puat puat a. Thansei pawh thiante pahnih chachhum hun chhung vel chuan zan riah tur sa hmuh beiseiin ngaw chhung lam hawiin a che lut ta thuai a. Thanseia ram ar nena rawn kirin an han siam zung zung a, a bawp khel lar lar chung hian Khawma chuan Seia kei pasal tha pa zawna nat dan an sawi hian ka ngaihtuahna a luh riau mai. Lengler khua chu kan khual pang luh tawp dawn nge ni ang a, kan thli thlai hmasa zet dawn le, ruahmanna te i nei em? tiin zawhna mitmeng a melh chung hian an melh deuh ra ra a. Ngura chuan, Ni e, Seia, ruahmanna mumal deuh hlek chu kan nei a ngai dawn a ni, tiin an lo tui hnih ve chuar chuar a. Hei, silai nen kan ni tup mai si a, hmelma emaw min lo ti anga min lo sai dawp mai ang tih te pawh hlauhawm tak chu ni ve tho mai, han ti te tein Thansea chuan, Mi dawihzep kah pawh hi a na ve tho a nia, Ka ngaihdan chuan tiin zan liam ta lama an thlen in pa ti ti, lengler khawpuk an tlawh ser leh an rap ber mai in a ngaihtuahna a luah tlat thu chu a sawi ta dap dap a, chulai puk chuan a hip nghal tlat thu a han sawi chhuak chu kei zawng chu puk atanga bul tan chu. A nih ka ring ve ta tlat mai nia tih erawh rawn sawi chhuak ve nghalin an rilru in puk a tin zawn nghal theuh mai a, engvanga lal leh upa ten tlawh an phal loh tlat mai chhan chu hriat an chak ngawih ngawih a chu chu fiah hmasak an duh ta tlat a ni. Ngura leh Khawma pawn Thanse rawtna chu pawmpui nghal hmakin a tuk var tian a chhuak leh hman tur chuan chawthring fun tur te chuan han chhum lawk leh sawk sawk a, arsa ram arsa ngei mai nena zanriah bar an ni bawk a, an ei tui tlang khawp mai. Hetih lai hian Ralngama leh Duhmanga pawh Lengler khawpuk hnuai kham bul thutah chuan thu vang tawhin chu puk chu khaw bul hnai te ni si, kawng bel lo dan leh tlawhtu reng reng awm lo ang mai a, hnimin a bawh deuh luk mai chu an han thlir vang vang thin a. Khilai pukah khian awm hmun khuar ta ila, khua chu kan hmu chiangin mipuite khawsa zia pawh a lang chiang viau lo maw? Kan kal dawn a, khaw chanchin engmah zawt lek lova kan kawh chhuak ngawt kha thil fuh ber pawh a lo nih loh tawp hi a. Khua kan lut ngawt a nih chuan kan hming la hi a ek chhe lar ve phian tawh si a, Tunge kan nih min hre thuai dawn bawk si, tiin Duhmanga chuan Ralngama chu an bek bawr deuh sur sur a. Ralngama'n Duhmanga chhan tum a, a ka an lai tak chuan an piah mualah chuan thawmna lo te rawn chhuak ta tlat. Rang taka thu tlum nghal zawkin zawi te te phun deuh bul bul ri chuan an lam a rawn hnaih zel bawk si. An awmna lama rawn kal mek te chu Khawtual mi an nih ngei ringin khualpang zin ang taka lan tumin thut hmun an rem ta thuai zawk a. Thanse hmahruai a din tak thutah chuan a hnung chia kal khawma pawh rawn ding ve nghal chatin Ngura rawn kun phei deuh dun dun chuan a thiante pahnih lo ding chu hmu hek lo le. Khawma dar bawrah chuan A rawn su phei ta bur mai a, khawma lah Thansea awi tlan deuh reuh a ding lai chu a rawn nek phei nghal dawrh mai bawk si nen an hma zawn a tlangval lian tha zet zet mai pahnih anmahni lo en rengtu te lamah chuan an bawk phei ta ruak ruak mai alawm le. An hriat ngai miah loh tlangval mah ni se, chuti khawp a rawn tal buai ngawt ta chu Ralngama leh Duhmanga chuan hlim nui sang a lo kai tho thuai thuaiin an nat leh nat loh thu te an lo zawt ve sawk sawk a. An han ding chhuak fel tlang chu chulai ruam zaupui maiah chuan an tawt ta viau nge maw tih mai tur hi an ni a, an ding khual hlawm mai a. Ngura chuan nelawm lak nelawm vak lo hian Lengler khawmi leh sain ni ngei ang maw? Kawng kan baw ta langin in sa chang kan rawn ti buai cheu ang hle mai tiin chulai hmuna tlangval pahnih silai leh talh tum nena Lo inchhawp rup mai te chu rinhlelh hmel fe hian an thlek deuh vung vung a, a ni reng lah taka thuam famkim nena sa chan nan chuan an lo awm mekna chu a chan khan lo em bawk a ni. Ralngama chuan a nih pawh ni fa hmiang, mikhualin nih ngei ka ring, nangni nena buaina nei kan ni lem lo bawk a, keini pawh khual val tho kan ni e. Khua kan han chuan hmasa te te a ni tiin Thansea lakah mit la sawn map lo hian Ngura chu an chhang thuai a, Thansea chu an zinga hotu chanchang berah a lo dah nghal hmiah mai bawk. Mahse, khawi lam val nge an nih erawh a hriat ngai min ni hauh lo. An mitmeng leh chezia erawh misual an ni lova hriatna chu neiin Fimkhurna erawh paih bo tum lo nasa mai. Thansea chuan Ralngama chu chiang zet mai han melh vang vangin a ngaihtuahnaah chuan misual an ni lo tih chu rawn ri tluk tluk mai a. Thansea ka ni e, thingzim khawtui ring kan ni, nangni khawi lam val nge in nih ve le? tiin tawng a chhuah thawp ta sup a. Ralngama chuan nuih deuh sup pah hian, Thingzim khua maw? Ka pa in a sawi thin chu ka hre tawh ngat mai. Khaw lian ve tawk tak niin. Ka thian hlui pasal tha pakhat tunge tih kha aw. Duhmanga chuan rang fahran hian pasal tha hrat zova a rawn ti vei vut a. Thanse mitmeng zau kawk mai chu Ralngama chuan a hmuh hmaih hauh lo. Sawi zawm leiin kei hi pasal tha Makpuia fapa Lawibual khua ka ni e tiin Duhmanga hi ka thian sabeng a ni a han tih zui zat bawk a. Kalchhan in ang la inhre pawh si lo te chuan titi vawrh kai zelin an thu ho a vaibel te an la kai zui ta law law a. Khawma chuan Lawibual khua in nih ngai chuan Pasaltha Makpuia fapa i nih ngat bawk chuan i patea Pasaltha pa zawna dam lo thu i hre ve che kang maw nge nia in khaw lam tlawh lovin i zin kual rei fe tawh zawk aw a han ti khauh mai a. Ralngama chuan khawma chu thlek vang vangin, Engtin nge ka pate dam loh thu chu in hriat theih zawk? Rinhlelhna mitmeng hian a rawn melh nghal mai reng a. An boruak chu a ruk tein a tang nghal at mai. 32 an hmel en chuan an inhuphurh lo tlang tih hai rual a ni lo. Ngura chuan zawi thawp sut hian piang tawh zawng zawng zinga ka hmuh chak ber a nia sin. Pasal tha pa Zawna chu a rawn ti chhuak ta bul bul a. Ralngama chuan tunah chuan ka patea chu hmuh tlak a awm rih lo. In luh tumna khuaah hian a ti hman chauh a. Thansea chuan Ngama kan hriat tawh avang alawm he khua hi kan rawn pan. Pasal tha pa Zawna mi chak huaisen bual a thei khawp he khuaah hian Mihring pangngai an awm hian ka ring lo. Dawi thil ti a nih ngei ngei ringin pa zawn atan kan theih tawp a ke pen turin kan rawn che chhuak ve mawp mai a ni. Lengler khaw thenawma an thil hriat leh helam an pan chhan dik tak te a han sawi ta dap dap a. A tawpah zawng an chung kham chu kawkin khilai puk khi tiin puk chanchin an thlenin pain a sawi chu an han hrilh chhawng dap dap a. Tunah chuan duh thuhmun, tum thuhmun, innel tak leh inpawh takin thawm dim tak si hian hmalak dan tur an sawi ho ta laih laih mai le. Umm. Tikhan zanin atan chuan I duh tawk ve leh phawt ang aw. Thawnthu pawh a tawp ve lek lek tawh a nia.